KHAWMU CHAWI BO ni som hnua hmuh le chu ziak tu Rama Chhangte Rama Chhangte CC channel a kan lo lawm che khongai takin he channel hi ilo la subscribe lo ani chuan subscribe kha lo met ve photla tin thu chiar te hi tha I ti zong ani chuan like button kha lo met ve zeu bokang che ama ro chu thalo I ti zong ani chuan dislike button po kha me in thla hrum mi su keima ni zalen na ani chuan video te hi ilo hmuh zung theinan notification bell kha ilo click zeu bok don ania ole ngai thatu du takten in lo hriat tura ka du chu ka thil chhira hian thup ka nei nual thina heng te hi atingai nom lo tu te po alo ni mai thaya ma se a tak thila hi chuan mi huwa thu soi hi a om ve thaya chuti ang laka in ven na chu ani ti min lo hriat sakin min lo hra thiam hrang thin turin ka han ngin cheu ani tuna kan soi tur po hi ataka thil thleng thudik ngei ani an chung hnai vai tak a zong tu zinga a phu sapol tak ni bok soi ni in a phalna pos ani amaro chu thup ngai then khatero kan thup angai thung dona tin an hminga po minglemte kan mang bokang kum sang ni kum khan Mizoram thingtlang kholian vak lo pakhata novalai tak pakhat mami chuan naw thathum thali amolek apuma chuti lai chuan thingtlang lama chuan indang thar le changche chung ko a nu berte hian an fa pum lai no sen te hi an chung te lo om tirin thing an phul san chang te an fe san chang te a om thina ni khat chu mami chuan thing phur atuma ina tanga han chuak chuan an in bul loka a thian nu sangi chu awin thing phur puya a han soma sangi chuan a lo du ve khop maya I helovin a in siama ti chuan an kal dhun ta kalpa chuan an ti chara khoilama nge kan phurang khoya nge kan kalang ti po soi chuang lovin motor kong pui zo in marlam an pana khuwa tanga KM khat vela la anin katta thingan han fom tran don chuan mami chuan in thiar lok adua a thian nu sangi hne na chuan thiani in thiar kawadu si vemule kong chaklama khian nangin lo han fomla kong thanglama hian kan in thiar lok nge o atia chuti ang chuan a thian nu chu kong chakha a chowa ani chu in thiar turin kong thanglama a chuk thunga chukpa chuan thingtang pali panga vel a foma ti chuan kong thlang loka a in thiara a in thiarna tang chuan dingin kongpui a han lang thei deuh tho ani chutia handai kal chu thom nei zui lovin are tawang wang maya sangi chuan rei ati ema wangin a han auta ma se mami chuan a chhang ta hau lo maya a han au non le thin po in a chhang chuang lo rei ngial a nga nu po in mami chu aron kir thei ta reng lova a thom po hriat tur a om hek lo sangi chuan a kalna om velang te chu a zu en kuala mu tur a om lova ti chuan amang ang talutuka midang punturin khuwa a hota ani sangin in a thlen hnu chuan mami chanchin chu a han soita ti chuan chung khat leina hnai le mi pa in omte chu mami nga event turin an kal ngala abo na hmun an thlen chuan a in thiar na hmun le a che velte chu an han fangkwal vela in thiar po chu alo in thiar ngeya a ekte po mu tur alo oma chung bak chu a hnu ma engma a om zui lova a em le a hrei pui po a om hek lo thei topa chulai ram vel chu an zun hnu in an hmu chuang lova khotlang an phun ta ani khotlang chuan an han zong tran ta kho chung le dai vel zong an dap vel hnuwa po an hmu ta lova chu mini chu a han liama zana an zong zela atuka chuan nilengin an zong le an hmu chuang lova a pasal le chung khat laina te mang chu a ang to khop maya an riru te hriom zual ber tu chu a bo san tak a fa te kha an ni an da te sia anaw zok
thathum thali emule ka upa ani a nu lang mamoe em lai ani box si a tin a u zok po kum ni emo chau nu langai rol em ani boka chu wang chuan an riru a hreomin a fa te chu an leina ta khotlang po in an leinat lutuka duwa takin an pomtel tel thin ani abo thu hi an kho then om hovin an lo hriat chuan zonpui turin an ron thok chuak ve a abo dan te ngot hi amak em maya heti ang a mi bo te hi mi ten an hlo zong takani a mi reng in ram huai hroi bo KHAWMU CHAWI bo ani an ring vek maya chu wang chuan lau em le tridekin an om vek maya a zong tu te rol te phei chuan an hlau le zuala mami zonga thok chuak te chuan an han chol khom changin mami bo da na rin thu soin an ti a an zel dina pati ti thiam dewin chu tiang dewa bo dang te chanchin an han soya ke rol deu te chuan lau chung le ngai nom ti si in an lo ngai tha a chung te hlei chuan ke rol ho chu ati hlau zuala zana te chuan zon chhun zom zel ani a zong tu tlangwal te chuan an hlau ru em veka pavalai le pathloi po an bang hek lo tuma in an hlo thu an soi chuak chi lo na in an kal hran ngam lo dana an ri ruput mang chu hei rual ani lova walu padeu te chuan tlangwal hovin an hlawang ti hre thiamin laulo turin lau ve tho chungin an han fui ta thina chutia an in fui chung po chuan him zinga tangin engemaw in aron rek rak nok big mayang ti an hlo vek na chuan akian san thei lo ani in lama nutling om te po in an hlau veka lau chung bokin an fa te hlau om chu an han thlamuan ve bok takna a lau le hlauin hnem tum chu alo sot mo khop mai khoya ma thlamuan na fam kim a om lo ani bere chu khorama chuan huai nei tham zet turangol lian pui a om hloma tin chu kho thlang lama chuan puk pakhat ram huailal pa puk an ti mai a oma a ko thharuya a thuk mel khop maya a thuk chin po an hrelowa man lain chomi bul kaltlang ngai ram chu lowatan an neya chomi kum chuan fe kalma sa piang hian tuk tin mai hian puk bula chuan pering tharlam in rem khom a ruak to hi an hmu thina ram huain an eina ruak ani don hi an ti mai zela khua hnu thlengin an tri dewa an zukal po thadu vak lova chu puka chuan ram huain mami chu a hroi lut ani an ring bera ma se lut thangam an om si lo mami pasala far nu fa zowa chu tlangwal huai sen ve tak mai ni a ani chuan lu chu alo hre hran lova ti chuan zowa konga chuan hrui zenin an hlinga chumi hnuwa me en tum thum kengin alu ta ani an rin ang ngein chu puk chu alo thu khop maya a chuk vut phota a phei le a bak thom niom tak tak an ma ni hmu tur om si lo hi ari hum maya an hmu thei lo wangin chung bak ho chu an om na lai tak a hriat thei lova zowa chuan puk mong chu thleng deuh zuain a in hria ma se among ani le ni lo a chiangam chia chuang lova puk chung chu arim chia in a hreom viau maya a tho ai pikup upa ti chuan a chuak le ta a aron chua hnu chuan valu paten lu thalero abang vele akil khoimo lai te kha iron dap vek don nia an ti a alu ma chuan an ko hran upa pakhatin bible chang khat thu hi lekha aziaka chu puk chunga zuknu chia turin aken tir tela ti chuan me en lian pui mai a ma a aken lu aya lian zo kengin azuk lut le a chumi hmanga a han chhun vel ngat po chuan a thim e ma wangin lamthum vel bak a chhun eng phalwani puk chung chu a thei angin a han dap kwal vela ma se mami chu hmu tur a om chuang lova a thom hriat tur la a om hekalo chu puk chu arim chia in a hre om lutuka oxygen na om mumal box si lo nen a tho a cham ti don tlat maya ti chuan an upa in lekha a bible chang thu azia a ken tir kha a hnu chia a chuak le ta ani
July an rin na bera an thei ang toka an zon hnu po a an hmuh tak si lowa chuan mun hrang hranga an zong le a an vak kual na sakhop mai a abo tan na le a chevel zong zong an zon nun le vek hnuwa po a thom thangwa hriat tur pakhat ma a lawani upathil hredeu le pasal thate chuan heti ang chia bo hi chu sapel ang dewa thom dim taka a ve a zon angai ani an tia chuti ang chuan an zong zela an khotla ngai po ni lovin an kho chevel khuaten an ron zon pui ve zela thei topin munkil khor ber nia an ngai thlengin an chunga zowale apute ya mami pasal chu a ma po a lowin kom ngai sa an ni boka anin kop thina tuk tin mai hian an chuak duna a chang le cho an funa ipte puinen chem puinen an zong dun rak thina nisari na thleng po a an hmu tak mai lo wangin mizovin nisari thleng in zon dan kan lo nei sa angin anisari ni tlai lama chuan khodaya a zon pui tura local kho hrang tenen a thana hun an hmangta a mami pasala chungte bai seina ero chu ala renga keini chung khat leina chuan la zong zel phot mayang u an tia tin khotlangin an leinat ema azon hun khachu top to ma se an khomi pui chuan a fa bo sante an han ngai to in an khonga in an leinat le zuala chu wang po chu ani ange an la zon pui vek thowa nisari hnulam po a an la hmu chuan lo wangin zo pute ya mami pasal po chuan bai seina ani chaw to khop maya heti ang ani chuan kan hmu to lawang a khoimola ya alo tlhlum te po ani ang atia chuti ang chuan bai seilu tuklo bai seina tlem nei si khan an zong ani ber to a mi pui lam chuan ngor takin an la zon pui zela an khoram hla le ril pui ngo pui karte chu mai lovin an zong chuak veka abo na kha khuwa tanga mar lam ani chungin chimlam hlatak thlengin an kho chevel ram thlengin an zong zela abo na tanga chimlam hlataka vai thingzai pathum hi an oma chumi te hne na chuan kan kho mai che pakhat bo a oma hilai vela mai che local in hmu hlau chuan in loman bedonia an tia an cha chulai chu hlataka ni a in person dan chu kan hriat thiam zong in soita ila abo na kha aizo zema bok atanga boni ta se silai mual tuna zampui manga than kan ti angvel deya in person ania a in hlat lama la chu a in hlat ni in km sari vele molaya hladai ania chutiang khopa hla te chu an zonga ma se asul hnu pakhat te po mu tur a om chuang silo ni som an han zon me chuan mu a in mu lo an in rin na alian to zoka an be dong ta khop maya khoilo kalna pianga midle bengte chizui zelila ti kha anin cha dan ani to maya ti chuan abo tanga ni som pakhat na tlai dar ni le dar thumin kar chhovela chuan vai thing zaite buk bula por pheng phung ther hiang huang hian aron chuak lol maya chulai vel chu a ma po a an zon hrep to na hnu tho ani a vai ho chuan an mi bo zon lai ngai ani ang ti an rin hriat ngal maya an hmu tir chuan patling tan po a lo khopin a in hro sa vai ho saidan chuan emaron phura hrei pui akenga kachek don chewani aron tia kan hnai mai ngam lova anti vai ho chu an lo a lo hlava kapi min hlau du reng su min lo hlau te po ani ange keini po christian ve tho kan ni alom kan bu ka local la tuiterun in la cho terun eita che ti te a an thlem chiam nuwa an buk chu apan ve ta ani vain an boy som lai po chuan mami chu rau phorang main ala de urwaya abal le abor chore ma wangin vai ho chuan tui an lum saka an lo bola chumi hnu chuan an zinga pakhat chu zual ko turin kholam panin atlan tanal nala tin vai pani chuan khuami te an ron kal hat to tuklo nan ti in kholam panin an ron kal puya
mami chu chau to ma wangin akal hlei thei lova an ron in puak chhok zaka ti chuan kholama tanga kalte nen chuan an in tok ta a chuta tang chuan an zawa in kholam chu an pan ta a an kal zela khothlen ma khodaya chuan khothlen du lovin mami chu atal ta a ma se an kalpui luya tlong takin in an thlen pui ta ni July vel khuwa chu kho in hnai te te an ni a in an thlen chuan chu khuwa le a che vela damdoi lam thiam omang ang te chuan a hrisel na te engea an ti in an han en fia a hrisel na po a lo tha a mami chuan thalping pumsom ni panga vel a ri to ti hriat tak maya tliang han to hi arun hona tin kongkoroi pakhat arun hon tel boka thalping hi theira chi khat thingra chi khat ni in an kang ve thina a pui ve hiang rewa tui ve takani a kongkoroi hi ro chu mitam takin piring tia kan soi kwal yan chi hi ani thunga thalping chu mun khata da le ak mai lovin mun sang sanga arun da an ni chuan heng irun hon te hi inga tana run hon nge ini reng reng le an ti a mami chuan no pang lom tura karun honani atia chumi hnu chuan an upa khan tong traina aneya chumi zoa chuan athil run hon thalping ho chu maya aro ta ani kongkoro yero kha chu en turin an bor tual maya chu wang chuan ho tu chan chang mami te chung ni bok papakhat chuan zowa hne na khan mama en huai lo khan nangin ron keng kwal mai ro atia zowa chuan kal khom te hmuh thei turin an bula a han keng kwala an lo en hloma a mai ro chu khatia a han keng kwal kha chuata a thlau pal ta hlo maya oyame thu thleng kha an rem khat ve dul boxia chumi hnuai vela chuan a lum luta an han zong ngata in hnuai lama te po an han zong chiama ma se mu tur awm ta reng lo maya chulai zim te ya si chuan a bo hlen der mai ni chumi hnu chuan upa te chuan tong traina te an han nei le a tong traina an nei hnuwa chuan mami chu buai zui em lovin a har chhun zom vele ta ani alo har le tak hnu chuan a bo dan chan chin an han zot ta a soi dan chuan khatia in thiar tura kong thlanga a chuk thla kha a han in thiar zo chia khan konga tangin mai chhela thala hi deuh pani hi an ron lang lol maya an la thalai hle ti a hrena in an hmelero a hre thiam thei lova chumi te pani chuan a em le a hrei a phur chung chuan a bik le lam le lama an thama an thlang lui kor lama an chuk thlak puya lui koran thlen thlak chuan pitar sam truak deuh to in alo nga ka chu pitar chuan a em le a hrei chu a ken saka chumi lui an zo laya an thom chu chulai hnai ram kal a bodon ti hrelem lo then khat te chuan an lo hria tong nok ri te an hria lung chunga mi hring rana hnu hu dap po an hmu boka chumi te chuan an hruai zela an kalna chin chu mami chuan a hretalova an kalna konga chuan luilian deuh pakhat hi a oma chumi an kan don chuan tuirap lovin tuichunga an kal deya an kalchar ringot mai ani nakina chuan lungpui chunga voi khat an chol le a chu po reilo te ani a an chol lai chuan ama hruai tu te chu an tong nok maya an soyom zia ro chu mami chuan a hreve chuang mi lova a chang le an nui wara chuta an chol lai chuan ka fa ka ngai to ka fa ka hmudu to atia chumi hnu chuan no telem an ron pe a hei hi ka fa an dio zong lo atia chumi hnu chuan an kalpui le tangar ngara an kalkonga korte tui an in zok bak chu engma an ein an in lo ani ama ka ti em chu chhun le zan po a om hrang chuang lawa chhun eng veka an kalin anom top mai ani ti chuan an kal le tangar ngara nakina chuan ama hruai tu te chuan mami khoropui dewa kan hruayang che o iduem ti in an som chara ma se
mami chuan du lo ka fa ka ngai to ka fa min hmuh tir du si lo ati le a chutia adu tak tlat si lo wang chuan a em le a hrei an pelet le a tin thalping an pe a hei hi inaute I hondon nia an ti a chu a thalping a run hon kha ani soito angin khitia an han hmuwa an han tong trai nu khi chuan mami chu a lo tha chuak chhun zom le ta ani ole ngai thatu ten in hriat tura ka han soi ngal du chu he thil hi thil thleng tak tak atak nge thil thleng ani a chu wangin a hretu po an tama comment lama ama sui chhuat thei zong le hriat chhuat thei zongin ron comment lo turin kangel ngal cheu ani e kalome